Khandaih lian tur thu ziak tu sang te Ronald mathai bung som chang som thum pali khovela hian remlen tir tura local emo minti su remlen tir tura local kanilova Khandaih len tir tura local kanizok kanlal isuak khovela a local khan pathian nena inrem to lo keini mi hring te kha inrem le na kan ne na na ni a chumi ni tur chuan kan ni sual le kan ti sual zong zong chu ti boral atul si ani chuta chuan awan ro puina hial kalsan khan khovela lokalin keima ni angin mi hringa alo changa mi hring sual putaksa chu ama in belin crossa ati hlumta ani kha chumia chuan sual boy ata zalenna nein pathian nen inremin kan lo omle ta ani thole Krista a chuan thiam changa ruat kan lo ni to a ama veka chuan van khole tuini na kan lo nei ta bokani sual boya lo tang reng to in thu tak thu kan chandam na chanchin tha alo hriata nun thar ne ya alo om to chuan khovel laka a chuak to in zom na an nei to lo ani he lei sual le in lulin theina a hian mi chini kan lo om to ani dal paring tu chatuan nun na nei to tharawa nung tele Kristarin na a om lo ti sa a nung tharau ero thi si te anni sual le felin in zom na an nei miaw lo awangin ring tu te chu khovel mi te laka lakran an lo ni to a tharawa nung tele ti sami te in thurwal arem to lo wani hemi awang tak hian diabol le ana tho te chu ring tu te do ber an lo ni ngal to mai si a Krista Isua a kan om to chuan in do na kan lut hi ani ngal to tharau in do na chu tran ngalin aoma ne na le chak na chu a tharau thiang hlim zara kan chang thin ring tu lo chuan sual ne na nei chu soilo nein an om sa tlata thiam lo an changang kan rin na fi na atan po hian thatak ani pathian ti chu sual huat ani miau si awang hian sual holo ring tu inti kan ni hi ala poi viau don tharau in do na ni in kan do te hi kan mi hring puite ni lovin tharau sual te ani tlata wangin ring lo tu chuan thu taka ding te a mel male le lama tang anni to tlat awangin kan ril ru mangin emo kan hnai te mang hian min do na sa thin ani hi fel le sual anin thurwal theilo tharau thiang hlim le tharau sual an thok dun thei bok lo chu wang chuan thu taka om te hi sual mel ma anni tlat awangin chung kwa a po piang thar le piang thar lo chu anin ngei thei mi lo pathian tharau omna pianga chuan zalen na a omin mangai na nen inrem na te alo thleng thin thu khat vuan lo tan chuan chung kwa a po inrem na a om thei lo kan piang tharem khovel mi te ang tho hian kan la nung zokem mathaya bung som chang som ni panga in nei tu pa ma belzebula anti chuan a chung te chu an vatina sadon em lalpan mal som churo se